Hello everyone. Hey hi, pakwang ti channel ani Vain chu Behlawi kan bayang kan Behlawi hi kan freezer lama kan da hey frozen Behlawi ni hi. Chuan hey hi alo eng to hey hi chu pa nga ya kan da fridge alo eng to sam chok ania bokbon fridge lama kan da ania lockdown lai chuan chome da thadri dan khangai to ngai wang khan tiang na ho poi hi ka frozen china chuan kan bai huna chi fian te khat kan telanga chili flakes hi fian te khat kan tel bokanga hi an zorang chi kalei to pa chuan alo in phum hemi fian te khat kan telanga chuan Ajino lo thei lo hei chu ke ni chu te si khat ang kha kan tel don ni soda hi fian te khat kan telanga saum hi tablespoon khat kan telang chuan tui daya avai hian voile khata arwalin kan polang tu na hian chuan kan chuang charanga amin thlengin kan vilanga mei sang bera kan chok char don ni tui daya khan kan bai tur zong kha ti hian kan chopola tui hi litre khat kamanga chuan hetiang ho hi kan poldan saum kha hemi khat deuh thur hi kamanga ni chu tablespoon khat chuan teaspoon khat hi hmarcharo kha kamanga hmarcharo kha chi po chuan Ajino khu hetiang zat khu ka tela chuan soda khu piang zat khu katel boka chuan tihan arwalin ka chuang tui daya kan so tiêu bor kan vil rengang kan san lawang khoya ma chuan alo phul ve le khan mei he sang bera kan ti chara mei alo phul ve le khan kan hel nyamang kan chokanga chuan kan chok char kan her sang le thinanga chu ti chuan kan du tok ma lo chu kan chhong don ni kan bai kha kan lo sam zo to anh kiếm phố anh cho còn trà in ở linh tùy em ni hana te po nga chuan bola kan la chua kan bai siam chu kan lo zo ta kan video te min lo thlir sak thina kan lom em ani subscribe to channel bye